ole ka channel lo thlir tute in zavain chibai le vekule tuntruma kan movie and how tur hi the Texas Chainsaw Massacre 2006 an ti chuta khani a movie hi Jonathan Baseman na direct ania a story hi Sheldon Tanner le David Jesco azi ani sin masabera chuan nu pakhat naw ve hi alo langa ti chuan naw chu a hring tangeya chu no te chu avuna che ema ti chuan a hring tu nu po chu rai che in aboral zui ve ngala chu no te chu avuna chia in Mihring pa ngai vun hi apulova naw char tu chuan no te chu bollo boma chuan apai ta ngal de meyani sin dot le a chuan ludame I alo langa bollo bom chu a haya bollo bom a haina lama chuan no te chu a charta a ti chuan a in lama hroi ho in no te chu a minga Thomas ti asata a somthum ara le me chuan Thomas a po chu tlangwal pa ngai alo ni to a sasa na factory a hian na thokin a in lo thrin ani ti chuan sang kha zakwa somruk pakwa chuan Texas a chuan hrimak tak mai a lenga mi puite chu an mang angin an CIM ema sarkar lamatang chuan sa factory zong chu khar turin order sarkar chuan a chuata a Thomas a thona dor po chu an kharve angai don ani hrileng maktak awang chuan Thomas a po chuan a hna chu a chanta a ti chuan a hna chu rondil le tumin an manager hena chuan a rong kala amar chu an manager chuan tongkam na taktaka lo an khumin Thomas chu ati thin rim ta a ti chuan Thomas chuan an manager chu akeya tu bowin a chua ake chu a chutliaka an manager in phone chu mek lai chuan Thomas chuan tu bowin alua aron chua an manager chu a chulum ta ani chuan Thomas a thon thu leader face chu alo in tran don ta ani do kana chainsaw chu ala a an chen na in lampan chuan a hotanal nal mai ani sheriff alo langa sheriff chuan rin hlel thu hla a Thomas a zong hi alo nia Thomas te in avakal chuan Thomas a pu hi alo oma ti chuan Thomas a pu hot nen chuan sheriff chuan Thomas chu an zong ta a sheriff le Thomas a pu hot chuan Thomas a kongpuya chainsaw kenga akal lai hi an va hmuwa sheriff chuan Thomas chu an na thona muna an manager a thi tute ama chu a that tu nia an rin hlel tute chu a hrila ti chuan Thomas a pu hot chu ron chuakin a shotgun chu a ron la a ti chuan sheriff chu a ron ka plum ta ani Thomas a pu chuan sheriff bet te chu ala a thomhno te a lukhum te a kar te a engkim chu ala a ama chu sheriff a insiam chop ta ani chuan Thomas te pu tu chuan sheriff ruang chu an hona asa chu ei thei turin an song bola ti chuan Mihring sa ei chu an tranta alo ni Mihring sa han ei mau mei chu arap thlak te e ole kan en chun zom zel ma in khonga in like kha min han pela tin ka channel hi la subscribe lo bani chuan khonga in min lo subscribe sak ve don nia motor pakhata hian thian za ho hi an ron chuanga dinin akhala abula chuan Eric athruwa anunga Chrissy le Alex te an chuanga ti chuan thlambung taka nuam ti taka motora an tlan lai chuan bikers wal hi an ron lang thut meya result thunder ho chuan Alex te thian ho chu an ron chaya an ron fiam velani Eric te thian ho chu restaurant ma chuan an dinga chu dor chu ludame Thomas the leader face char tu nu dor alo nia dor chunga chuan bikers pahnih chu lo omin chu mi te chuan an mel rum hle meya an ngai thalo chu rang takin an chuak le ngala chuan an motora chuan chuangin an tumram lampan chuan an kal le ta ngalani chutia motora an tlan mek lai chuan an hnunga chuan biker 6 chuan aron uma shotgun phorin dina te chu ka aron tum tameya ti chuan Eric chuan asilai phorin
biker chu ka atuma amaro chu an hma bong lo dingin an suwa an accident ta ani Eric chu aron hara abula thu abial nu Alex chu alo om to lawa ti chuan biker 6 chuan rondang chingin shotgun chuan aron tina chuti lai chuan police motor hi aron kala biker chuan a hmu vele police palam chu apanta a sheriff alo nia Thomas apu hot khani sheriff chuan biker chu shotgun chuan akap ta mi meya chu vele Eric te chuan chu tianga sheriff achata mei chu an hrethiam lo hlea sheriff chu an hlauril ru hlea amaro chu du thlan dur dang an nei hri lo ani ambul loka chuan Alex chu lo omin Eric chuan ron chuak lova bi rutlang tur chuan atia ti chuan sheriff chuan Dean Chrissy le Eric te chu akar chuan a hruai ta dei meya ti chuan Alex chu ron chuakin an motor chu ti nun an tuma amairo chu anung theilo tor truck aron kala Alex te motor chu ron hnu atuma Alex chu motor chunga chuan lo biru in Eric pistol thauka ahmuta a amairo chu tor truck khaltupa chuan motor chu ron hongin pistol chu alata deya ti chuan an motor chu a hnu khota a Eric ke thian ho po chu sheriff chuan station lama hruai lovin ama chen na in lama chuan a hruaya ti chuan Thomas chu ron chuakin bikers nula chu aron putanol meya ti chuan Dean le Eric chu an bana chuan a thlunga a khai kanga Chrissy iro dokan ke ya chuan a phor bet ve bokani chuti mek lai chuan tor truck po chuan a motor hnu chu aron thlen pui ve to boka Alex chu aruka chukin a thiante pahnih an phor bet lai chu a thlir renga ti chuan tranpui tu tur zongin kongpui lam chu avapanta a bikers pakhat hi ava hmuwa ti chuan chu pahnih na chuan a tranpuina avadil ta a bikers zero chuan Alex tu soi chu angai poimo lowa amaro chu a thian nu po sheriffin amana aka hlum thu chu bikers ne na chuan a hrilta a bikers chuan a ril ru chu a thlak le ta a Alex pui chu atum ve ta ani sheriff hot chuan ami man te chu alo ngai sa a din chu la thla in din ne na chuan push up ti turin sheriff chuan a hrilta a din chuan push up chu atita a Dean ina pusa pati vela chuan sheriff chuan Dean chu alo votrina ti chuan Dean chu a chaw ta hlea sheriff chuan Dean chu a vo chaw ta der mai ani Eric chu atal vaka ti chuan atal chuak theita a thian pa Dean chaw taka om chu vako in mun him lama chuan adata ti chuan in chunga chuan atlan luta a thian nu Chrissy chu a phorna chu ava phelta a ti lady chu lo omin Eric chuan ti lady chu an vo nga la ti chuan Chrissy I phorna te chu a zai chata Chrissy ne na chuan cha bi chu a peya ti chuan Chrissy po chu atlan chuak ta nga la chuti lai chuan sheriff chuan an thom chu alo hria a ron pan atuma amairo chu Eric le Chrissy te chuan kongka aron lu na tura chuan ti lady chu nor phein sheriff chu aron lu theilawa ti chuan Chrissy chu atlan chuaka traka chu na luta atlan chuak che tia chuan the leader face chu ron langin Chrissy chu thir kom hian aron phi chuak ta nol mai ani Eric chuan Dean chu akua tlan chu apui atuma chuti lai chuan sheriff chuan shotgun kengin aron nang ching mana Dean chu tlan chet tirin Eric chuan sheriff chu alo hmasawnna idu le min kapro ti ten alo chau vela Dean chu ake chu thanga chuan a ok ta tlat mei chuti lai chuan Eric chuan ava hoya sheriff chuan Eric chu a khong tlu ta nga la ti chuan Dean le Eric chu sheriff chuan man le ta ani Alex le biker an lo langa Thomas ate in lam an pan meka Alexin biker chu lut lo tur chuan an tia amairo chu biker chu ngeng takin aluta chuti lai chuan Alex chuan Dean chu ava hmuwa Alex chuan Dean chu tranpui atuma amaro chu Dean chuan in chung lama an thian te chu an ngai tu om jok thu in na changa ti chuan
Alex po chuan in chung lam an thian te pui tur chuan lu ru ka tum ta a Thomas chuan Eric chu basement ah chuan a pu thla a Eric chu tha a asa ei tur ta na ruwa man atuma atlan chu alo nan akuta te chuan kol ang reng do hian akila chuti lai chuan in chung lama chuan sheriff hot chuan Chrissy chu lo khoi khema lo khiu riu vel atum ve mek boka biker po chu in chunga chuan aron luta Olmonti ke a chuan kapin sheriff chu Olmonti boipui tur chuan in chunga tanga ron chuka biker chuan sheriff chu alua lo tinin a thian nu omna chu azot ta a amai ro chu sheriff chuan bikers thian nu ber po chu a hre chuang lawa bikers ina sheriff atin mek lai chuan Thomas ron langin Thomas chuan bikers chu aron beya chainsaw chu chuata a thlawa ti chuan bikers chuan chainsaw chu a bo ta a sheriffan bikers chu manin Thomas chuan bikers chu a tan ta mi mai ani Alex po chu basement lama chuan alu thei ta a dokana a thian pa Eric an lo phuar bet reng chu pheltumin an beya amai ro chu Thomas chu in hnuaya chuan ron chokin Thomas chuan chainsaw chuan Eric chu aron zai ta ngek meya ti chuan Eric po chu a thi vele ta a Thomas chuan Eric a taksa te chu a chandara a taksa poimo then khat lai te chu a hringa hranin a hel ei ta mi meya ti chuan Thomas chuan thom engemaw hi a hreta a Alex biru na lam a hoi pheilai chuan sheriff hot chu ron langin Thomas chu in chung lama an mambo tho chu aron hrila Thomas po chu a chho ve nga la chutia Thomas in chung lama a chho ta ka chuan Alex chu tlan chuana hun rem chang anei ta ama ero chu a thian nu Chrissy tel lova tlan chu chu a du big lova ti chuan in chung lama chuan a thian nu Christy zong tur chuan a chho ta a sheriff hot chuan Thomas neihna chuan Olmonti chu akele lam bikers in silaya aka wangin a hmang thei lova ti chuan tan tur chuan thu a peta a ti chuan Olmonti ke chu ale lam an tan ta a amai ro chu an nun rong pu tu khopa ale lam po chu an han tan sak vele ta nga la chuti mek lai chuan Alex chuan a thian nu Chrissy chu alo bu ve mek boka ti chuan an phuana hrui te chu phelin Chrissy chu tlan chho pui atuma chuti lai chuan sheriff chuan ron nang chingin Chrissy din le Alex te chu sheriff chuan aman le ta ani sheriff chuan din le Christy le Alex te chu dokan hual chuan a thut tir thapa din ero ataksa chau ema wangin a thu chuak thei velawa ti chuan Thomas chu rongkalin dokana bakche chu ala a Christy hong a chuan a ziah Christy chu a thile ta a ti chuan Alex chu Thomas chuan a puwa basement lama chu pui atuma amai ro chu Alex chuan chemte lo kengin Thomas nungzanga chuan a vita ti chuan Alex chu atlan chok thei ta a Alex tlan chia chu Thomas chuan chainsaw kengin a zui ve ta nga la ti chuan din chu lo harin a bulloka Chrissy ruang chu a hmuwa a thin rim kher mai in chunga chawin sheriff chu a chuwa alu te chu chuata chuan a tau tir ngeka sheriff chu a that ve ta a Alex po chu ala tlan cheve zela factory pakhata hian avaluta beisei lo tak mai in chu factory a chuan ruang pakhat hi awa hmuwa ti chuan chabi chu a chara Thomas aron thlen chun zom ve awang chuan chemte chu la in ranthisen an paina hmuna chuan Alex chu abiru ta a Thomas aron kalvele chuan Alex chuan lo bein Thomas chu alo vita amai ro chu Thomas chuan engte uala alo ngai lem lo Alex chu leya apai thla a chainsaw chuan zai atuma chu vele din chu lo langin Thomas chu aron beya Thomas chuan din chu chainsaw chuan a hnungzang atang a zai ta a ti chuan Alex chu atlan cheta a motor chu tindungin chak takin Alex chu atlan chuak ta nga la a hmaloka chuan police petrol hi awa hmuwa amai ro chu a hnunga Thomas chu lo chuang rangin Thomas chuan Alex po chu a that vele ta ani police petrol ho po chu car chuan an suwa
tichuan an sulum vele ta ngal ani sin to bera chuan Thomas chu lo langin chainsaw chu a kenga tichuan a chen na in lampan chuan a hota a channel lo thlir thin tute a to bera misual chau andam chua hian in thina rim ve thinem comment section lama in ron sai don ania vi request du kan nei chuan comment lama hian a film hming nen chiang fa hranin kan soitel ngal bok don ania